gang li dang ho chuan arwalin be ngai ni ti an khia Alex chu an hual le ta huk mai Alex po chuan a thei to pinalo be le ta ma se mi khring pa ngai ve mai nia a chaw ve hlek hlek zela a che sual ta zeu zeu bok chu wangin a khoi to chu an thole to lo nan an ro ti tia sakania mo na deuh taka khoi zel angai ni tia khathiam tana ma se chu chuan tha a he de zual an duanga Alex an khoi thei tak lawa chuan Alex ngai tu na lak pen a tul ni in an khata chuta blet chuan mei che ho po kha be ve ho le atita ti chuan Alex a chau ni ravin mei che dang ho po chuan be tron ta ti chuan anin phek sual ani ta ber mai chutia anin be loi loi lai chuan Alex Khan Stevie kha ava en le zau thin Kalisto chuan Stevie chu alaveng him thaviau boka ma se chu tak mai chu blet chuan alo mu fu tat lak mai Alex chuan an hnung dewa mai che pakhat le tang mai chu angai ven reu ti a khia thiam hnu chuan sono so atana min poimo takani nge yang ti a kha thiam ta chuta anaw te hna chuan sulai mi so vathat ro atita chu vele Alex chu Stevie lama chuan atlan pheya Kalisto chu a hliam to wangin a chewak thei bik lo ti a khia Stevie chu Apollo pa ron hnai tum tu te chuan an ron hual ron ta Stevie pupa chuan a che hlei thei vak bik lova Bled chuan rangzet mai hian a hmaya ron nek thut maya ai ring man ta lo a ke no chok maya atlut an nok mai Stevie chu tluk puya ma se ai so na lem lova Alex mai zok chu an deuh chuai ni hian a khia chu ta le du than tuk pan hi nei ta chu tuna hual tu te chu be le ta de chuan Stevie chu mun him lama tlan chiat pui vat ani ma se chu ti chuan anaw te ho chu an chak don lova a be pui lo chuan an chak don lo an hne don lo tia chiang si ma se mi sual ho chu a be pui chiam chuan Stevie chu aveng ran chiang don si lova Stevie da poi mozia an mu to box si wangin abial nu ven him nge duwa alal ram pen hin ti chu du than angai ta ani chuta Kalisto chuan Alex Stevie hi mun him lama roi phat me ro chu me chung chuan lo dan kan tumanga ti chuan lo le le va donia ati ta ka chuan rang takin Stevie chu pole lopa tlan chia chu han tuma midang ho chuan kha kalti ko su an kon ti boka ma se midang ho chuan chung mi sol ta chu an kon dang ve boka Alex chuan thil dang angai to thei to lova Kalisto Khan kaltura ati na lama chuan chak zet mai na tlan ta atom dan chuan a soina huna chuan avakalanga Stevie chu lema achak le deuh theinan motora achak manga ati damang deuh khan ati lenga chuan a kon let lenga anaw te chu atran puyang ti ni atlan chak boka ama zui tu te po khan an phatami alo mai bawak chu vat suk maya nakina chuan a tu te thom po chu a khe phatalo an phatalo na sa ti alang ti chuan le thingkung lian pui mai hi alo oma Kalisto ina soina mun khani atum hun chu athleng ta ni na khia Stevie chu chuata chuan a handa thla chuta aron luak le a thisen vek aron luak chuak le a Alex chu mang ang khop mai apuma chuan a han nem le to na chuti lai tak chuan thingkung rong chuan tu te ngei non ti don ti thoma khata a han hoi chowa tu ma a hu si lo chuta voi le khata mi pakhat hi ron zuang thatanol maya Alex chu kon khoi tum tamai ma se Alex chu lo in dang ve a khoi fu thei chia big lova chuta le in sualan chu ka khoi to nu ang tlat Georgina che dan ang che ni chetat maya tu ngei ni tin chu pa chuan a han zota chuta Alex chuan a mel chu a mu thei ta pau palam deuh to ania a sampo awak lo to a mel en mai chuan zuam mel ve tak mai hinia ma se ein rin tok mel viau loi boxi chuta hepa hi Xavier khani na khata chu Xavier Georgina khana chanchena soitowa Xavier ni em atita hlol mai chu pa chuan zona zo tu tu chu ke ma zo kani chuan nang hi tungei ni soima sa phatro atia Alex chuan Georgina zir lai ka ni e atita ani chia chu
a che dan le che dan po ain ang khop mai amak love chuan khoi ange Georgina chu om atilea ila fellow ni mai theya athito zonga nan in suala an thi ve ve atta engtina atia amela chuan na ti mel agon lang hala Alex chuan in chan chin chu ka khoi ve lom an ni khan nang ma hi an ngai na ve ve a nang ma hi an du ve ve chia a han ti ta ka chuan adika lom ke ma wang ve kani ti na lu chu kun talap maya zoga la Georgina in huat chan kha Xavier wang hi ania kan na khriam o chuta Alex ne na chuan engti durun nge helai thleng thleng in local atia kabel nu hian tu ga e pala ati dam na tu thewang tak mai helai huna hi na uman ti wangin kan lokala ma se kampale sumi sol hovin an lo be chiam maya ti chuan ka thian ten an be le chungin kabel nu hi om na tu mun him lampang ka on pan puita ni hi khongai mi sol ho chu min be pui thengem atita ole kalau kalang tin Xavier chuan a soi ve ta chuta Alex chuan kan kal main kabel nu hi athi mai lo nan ka chakna tlem ka pe ka ngai atia apum chu hannem le dona Xavier chuan nang ma mo tin Stevie chu khria ton hu anga ti khop mai ka khria che min la khria em atilea Stevie chuan a khria thiam che lawa chuta Alex ne na chuan khoi ke mangalo tiange atia Xavier chuan Stevie puma chuan nema amai mi ching wang banga a taksa tanga chakna than kha chu Stevie taksa chuan a pe chhonga ti chuan Stevie mel po chu lo eng le dewa ma se rei lo te tan chu mani ti kha chuan iziom le deuh tawang chuan min khoi to lo mo a han ti lea Stevie chuan in mu to na kan nei em tin chaw tak chuan a kon changa kha ni kho khalo vini oma chuan ken kol chia a kha tokin i on meng thina ka be thrin bok chia ma se min chang thei si lawa chutia ken kol lai chuan in chung ten kon kala an lo la ta chia khang zong zong khoi to lo mo atia Stevie chuan athu soi chu khathiam mai lo chutiang omanga khoi mia lo mai ma se khriat na lo zinga khan la khriat chua lo ala nei takin ti in ka hello che ti lol chu se ngam bik che lo tlem chuan a khil hai dewa chuta Alex chuan Stevie hi ti dam thayangem atia ani na taka chuan tuna mai khan a chakna tam tak mangin Stevie chu ati dam deuh sot to reng khania Xavier chuan Stevie iming tu Cynthia ni lom ni atita nilo Cynthia chu kan hu lom atita Xavier hian ami soi chu Stevie ni ravin anu zok Cynthia ni ti achiang ta inu chu nge an tak zel khoya nge om atita hu maya Stevie chuan min thi san to lom atita tak mo Alex chuan ni kumsom ni liam ta khan khama trogin atla athi to lom atia kumsom ni kal to khama tla mo atilea mak ati khop maya kanin ton le hun kalo ngak thina kumsom ni liam ta thi dai to mo atilea beiton mel tak chuan van lam chu hoya Alex chuan pom thiam hang mai theya in sul nu chu ka khoi ve vek lo nangin ma sei pom thiam don nia atia chuta Xavier chuan Cynthia wang khan zoga le Georgina po kan hol ve ve an la ka tring kain thiam filima ma se ka du tak Cynthia chu kumsom ni liam ta khan athi to mo en thil nge ka ti tak midang nun ka ti chet phasin atia amit tui chu alo tlata zoga le Georgina kha ke ma wang athian ni ke hi milak tlak lo tak ka ni ti na mai mi chinga out ta vak mai agel ko na ni ti a khriat theya athang khok ron maya chuta Alex chuan in sum tu rina watia Xavier chuan Alex chu achara tak mai chuan an nema chutia nem chia mai chu Alex chuan atak chunga chuan chakna thahui ni mai angalang hi alo luang lu zut ni hena khria Xavier chuan zoga la Georgina ten an chakna nang man hena an hlan ti ka khria ti chuan ke point ka chakna zong hi in hena ka hlananga ti chuan chung mi sol ho zong po chu ol sam takin ne thei don ani mi pathum thel ti thei tak chakna zong chu nangma om ta atia ti chuan le a chakna zong Alex taksa om hu chuan Xavier chu chuata atlua Xavier thaem a han tia ma se mai mi ching ri ai ya athita
Alex chuan a wang chu thingkung heng chuan a han da ngai ma tuna chuan hadam takin chol tuang che atia angoi de wang wanga ti chuan le a kon hoi chuaka tuna chuan mi sol ho kha a be ngai ta Stevie lam chu hoya Stevie potlem chuan a lo thadeu towa ma se a dei ngai don lo ti chu khia Stevie mun mei thau kha ka ton pu yangai lo mu hadam la ka lo let le watang atia Stevie chu bu ngau ngawa ti chuan amut hadam no tu te chu siam kan saka Alex chu chak takin atlan let le ta Xavier an chakna a pe to boka akal lamai na let lampang chu chak tai to zo a hmun a chu thlen chuan an lo in be na sa khop mai a tua ma tlo man la tum lo ni na lang mitam tak anin hliam towa mun meit lam chu an tem zo ko wangen tlem tem chuan an chak lo kret ti a hai thei lo Alex chu thlen meu chuan an lo hual deuh thup to nge Kalisto chuan lo man beta Blade chuan atran tiang khan kan thu ai ula he tiang hian ti angai do tu ania tuna chuan in nun na in san pha do ne tin a chem chu han phonga Kalisto lu chu tan chu matum ta aban chu han baya ma se Alex chu hun taka lo thlenga Blade ko ta tong chuan a chem ken chu a pet thak saka Kalisto lo sel bet tu te chu a khoi tlu hal phok mai chu ta Kalisto local ko I thaim ti na posun hal wat buka Blade chuan nang bok mo he pa hi kan thalo lo ngai nei hi tun tum chu tal chuak to lo turin I han be tiangu ti na naw te chu a han hui khom le a ma se tun tum chu Alex ku thlak chu anak khop mai a chiang sot buka an han khoi bio don po chuan a voi khat khoya an tu ta phok zel mai chu ta le Vulcan an ho tu pa pakhat chuan chu tiang khoi ma chuan an he don lo ti khia a bom puak thei nei mai ang chu Alex na ma chu la the pheya chu ta a puak ta du mai a Alex chu in thir film man ma se a leng do mai a lei chu a khuak thadok mai a puan an hu ma chu a khuak duk mai ni ti chuan le voi le khata Alex chu an ron bor le to huka lei khuak thadeu du ka chuan an nam lu ta Vulcan chuan a fuin Alex ngonga chuan a vet ngal wata a rek beta tuna chuan Alex chu a chan a chele ta deu an rek hlum mai theidon ni na lang ma se Alex chuan hui chu aman le ta a pot let ve ta zoka chu ta a tha ron chuaka Vulcan chu pot let leng ta dok mai a khuak lama chuan a hnuk thaleut ve ta Alex chuan a puma chuan na tak mai na lo tlo zuia voi thum lai mai tlo sok ta ka chuan Vulcan chuan ti thei dang nei ta lo amai mi chinga a thi chu din ta reng mai chutian ho tu pa pakhat Alex na tha ta ka chuan anaw mun mei tho po chuan ron chak thak le a an phur thak sota an ma chuan han be le ta tak taka in hliam le cha sual tam tak bok ma se Alex chak lu tuk tak mai han mu chuan an ma ni a po chak na thak a ron le ang mai hian mi sual ho chuan an he ta lo hle mai an nung tol zung mai a to pa phei chuan min ngai dam ro du to kangu kan tlo me tin an out ta chul mai chuta an thring thria khongai kan nun na min zola min ngai dam teu voi khat ma kan on ti boi to lawang cheu tin ngai dam an dila a then chuan Blade le Vulcan a thiam lo ni Vulcan chu thi to ke ni chu kan tlo me an ti boka chuta an zinga pakhat chuan kan u naute ama wanga thi zong hi atuak ve ngei tu ani tin Blade lam chu an ko ka Blade chu tlan bo mai du ma se Alex Khan Blade lam chu pana ava tham thowa anaute khom na lama thuna the pheita Pedro that ve ro ama wangin kan u naute nun nan chan pha an tia ang khoi na sabuka du to ka an pet khap nu chuan Blade po chu athi thang nge chutia Blade athi ti an hun hu phei chuan mi sual dang ho chuan hlau to khop mai min zuwa kham ro min that ve su kan kon ti boi to ngai lawang cheu tin ngai daman deal ta ngoi maya Kalisto chuan pu Alex heng mi te hian poina sa takan khoi ni chu wangin an pu te pahniang hian thi ve ve kan phu ni alo tia gang member ho chuan hlau khop mai an meng phok na samaya Alex chuan Kalisto thutluk na fing tak kan siam ngai atia Kalisto chu ngoi le ni e I thu lom atia Alex chuan medang hena chuan engtin nge heng ho hi tila thain ti le a han tia Luna chuan Mr. Alex heng mi te hi mun palace naya to lo tu le an kon kal thelo na tunga no chu avek an thra ka ti
ti chuan an thian ten hena pon soi daranga Moon Palace chu be chian ni lo ti te hi an ma ni nge hian the da ko se ti chuan min ti buai turin an ron kal ngam to lo nga a tho chok lo mo lo ti a Alex chuan angai to wangwanga Luna hi atong tam lem lo nangin a soi chun chu tha ti rio mai chu ta le midang lo khom thup lam chun hoya a thut luk na chu soi chua a han tum chia ma se kalis to chuan login tin Alex bula chuan oi vadinga ngai thateu hei hi Mr. Alex ni hi Georgina kai khoi thina nia ti chuan Georgina chuan a thunai na zong le a chak na zong po Alex hi petoni tin hun ram sang la mi zong kheta chuan Alex ni na dik tak chu apuang chuak ta Kalisto chuan mi pui tin hena chuan hei hi Mr. Alex ania ani hian kan ho tu pa thakni na alua dona Georgina zirtir chuanin kan ho tu ni atlin zia chu tuna po khan kan khethei vek ome atia chutia asoi ve la chuan mun mei te po chu an kun niama Alex chu zana chibayan buka misual ho po kha an thing thia Alex ma chuan an kun niam veka chuti lai tak chuan mi pakhathian khoya nge kan ho tu nu ni train Georgina kha omtak alotia Alex chuan zep ranga thaina kheta lo ole Georgina chu kan zinga om ve to lova a thi don khan a thil ti thena zong min hlan chonga tin zoga thil ti thena zong po kan hena hian hlan ani thian teu poisa hlo turin irilwa boi vem winzo ti hi ilo khato nga yem captain cool point a khel vesin a chan chu he application pakhat leka hian game za ai tam khel tu oma ti chuan ang tin nge khel dan chu lo enang o winzo tim mania hian ikalanga I game du I thlanga tuna ludo ka khelang hian en la game in trona bidang po an ron lut ve zela ti chuan a in tron ta A few moments later o ti chuan ka chakta poisa tak tak ka wallet a ron lut ta bokani ti chuan wallet a hian ka lutanga poisa chu ka withdraw ta kha zong kha ni a olani ti ro adang dang zalai I du khel theya karam te cricket te pool te le adang dang te po khela game ang khan poisa dong theini ti chuan he game hi download la poisa chu hlo tron ro le video description a hian download na link chu a omang ti chuan helai mun an kol dur hian a thunei tu berni na min peta bokani atita sera chuan Alex chu alo signal zawa I zungbun kha mu tirla alo tia chuta Alex chuan a zungbun chu a han tilanga hei hi anula Georgina chuan hei hi min pe ni atita Alex zunbun kenwa wa chu an han mu chia midang ho chuan khi chu kan lal chin chena nge ni khi Alexa handam reng ro se tin an al wal ta chuta le Alex chuan thil dang a soi chun zom le zela voin thil thleng kan khria ke ni hi buena siam ching kan ni lawa tu ma buena siam ching ni se kan du lo bok chu wangin heng keng ho po hi an ho tu lian tak tak pani an thi to boka chu wangin an mani hian an du phot chuan kan hnuaya hian an om ve theyang kan hnuaya anom chuan kan en kolna an donganga mun danga tonga buena kan to kan ni poin kan im pui tonanga kan tang ho vek toang ti chuan kan pol chu lian zok le chak zok lo ninga tu man min ti buai ngam to lawang chumi tu chuan nang ni hi kan hnuaya inin tuk lu huwa mangai don ani chu in duem a han ti ta chuta mi swal gol ho po chuan du than du dangan nei lo mai ni lovin chu du than na chu an ni tan chuan a thra em ani ti chuan le anin en kol na hun chun honga chuta chuan Alex chuan moon mate an niamo geng ball poni se tho ho na du piang chu lalu tu la en kol tamula ati wangin mi swal ho kan ti mai po chu an hliam ten en kola an zon luta Alexa wang chuan tu manan ti chengam lo Alex chuan Stevie kha khchuaka rang takin ada na hmuna chuan han kal leya tui takamu hilang mai hian alo la oma ti chuan an enkol na hmun puilama chuan a hruai thlaveya atana an buat sei bik rom special taka chuan a hruaya chuta chuan amut hadam dira Marcel Stevie chu a hniam tel ti hriat thei Alex kom dan hi adik lo kan nuam lo tin a kon tong chuaka Alex chuan anau ten hena chuan engtin nge thaira awang takin ti chuan zon mu theyang atia chuta sira chuan
longai thlateu kan lalpa thian nu hi tu ngai wangin taksa cheme ka tuna hian athi trap to ni hemi tidam tu ga lo let le hi kan nia chu wangin tuna hian rang theyang berin tlang lama kalula kha thlai ga wang tak in enkol na kan man thrin kha han zong teu le atita chuta an tho ta suang maya Alex tan chuan engpo ti an huam ni hian alanga mi in hliam ve lo le hliam boi pui tu ni ve lem lo ho zong chu sang kha don chuang thlai ga wang tak zong tu chuan an chuak ta suang mai da ka khataliama Alex chuan a ngak leo to khop mai da ka ni liam le a tu man an ron la zong hlo a be don to lama chuan pol pakhat chu no le ta chu thlai an soi chu lian ang reng tak mai an lo keng lu ta Alex chu alom lu tuka sela hey an ron hu theye endin nge kan ti zel do na tia sela chuna han ena alian thole mai kum sang kha chuang upa ni to nge yang chu wangin along chuan ei tir chi lo tok mai ai nem lu tok chuan atak sai na zo don lova chu wangin kan chu manga atui chu Stevie kan in ti nga chu chuan atidam thei mayang atia Alex chuan man mo takin siam va vate atia da ka chon ve ve lam boi pui le a chu min hu chuan play ta hian an chum na tui chu a kon choi du ta sela chuan Alex nang ma ngein pela thang atia ti chuan fian chuan chu thil chum tui chu Stevie a han in tir ta hlek leka Stevie chuan theilo hian alo in ve zera be se nei tak maya an thirang lai chuan Stevie mui chu kon sen no le tran deuh ta amit meng te po chu a kon fia de deuh trana a thok tran ni nan khria ma se lo thon na nen an kha deuh si wang nan ngoi deuh thap maya an ngai chang deuh thup mai chu ta mit meng chu a kon fia mai ba ka a tho ha lu tok te chu a kon re tran ta alung phu po a kon pa ngai ta tel mai mu thei khop chuan ma kon son ta tlat mai Alex chuan Stevie engei an I thade vem atia o ka thato khop mai ka tho ha lu tuk po abo to ma se ka lu chutle min ala hai deu atia sela chuan dam tran ni chu idam tran tina ni chu chuta an doctor ne that bek mai chuan lo lu ta Stevie chu enge an chek chiang turin sela hian a ko ti ani doctor hela chuan Alex chuan hei atak sa hian tur lo chi oma chu chuan atak sa e chawa tuna hian enge an min chek sak ta cheu atia doctor chuan test ngai ang chun han ti zung zunga nakin deuh chuan a result zian ani om tak paper nen chuan an lo lut le alan dan chuan atak sa tu om ho kha atlem tel tela tuna chuan atak sa tur la cham bang kha han chau puina tham om to che lo deuh kha thilin kha na ti gal zel ni na lang tunu tanga kai lo te a chuan apa nga yang thapin om le thei tawang atita chuta zet chuan Alex po chu lom hle mai a tha mong ta song maya ti chuan sela chuan am mun pui chu han pangkwal puya an bo ro kha khati te noi ne wang khan han pangkwal na hun po nei me ulova an in sak dan te chu moi em maya tui kho thla le tlang sang tak te chu a mu theya rom tina chuan AC nuam tak mai om veka thingtlang in ang dewa lang si a chung chu chang kang mai box si te ni hloma ti chuan dam lo an enkol na hun chuan tlo le a dam lo ho chuan kha thlai tui an chum kha an lo hop deuh tliar noma an lo dam le thoi the nan sira chuan dam lo an enkol te po chu alo in tir ve vek hilo nia Alex chuan kha thil kha alu hlei ti mo ka tia ma tinge heti sem le vek mai si han tia sira chuan akunga tanga lo ani to chuan a chakna he zo thoi zela chu wangin a chakna ala om tam lai ngei hian dam lo song hian in se an dam pui do na chu wangania ati ta ga chuan Alex po chu na kha thiam be a ti chuan le Luna le Callisto le Celine te po kha anin sual na lama khan an hliam ve veka an ma ni enkol na tu hun bik chu khanin a oma chulam chun vakal le a rom chung an valu chuan an lo lain tuam deuh bur maya Alex na mu chuan theilo vin an ron ding chuaka chibai an lo buka Alex chuan a din khe ka ngai hleinem mi zinga chuan in lal ka ni mai theya ma se ke ma ni bik chau ka nom te chuan thian angin min an theilom khatia zalo tu ka ompo khangai chong love a han dia chuta Callisto chuan enge Stevie chuan zel alo ti wata a adam to lemin alu hai lo om deuh ti mai nia ti lawa chuan a thavek to nin hi thuma chuan adam vek towang
chuan nang ni po in dam thoi theina turin thil ka lo ken sak chewa atia chia lo te chun ko lu ta thlai tui kha play tin an on choi lut ve a ti chuan Alex chuan chia lo te chu a chhuat tir le veka ka hun malam zonga kha min en gol thina ka tan ren om em in oma chu wangin voin chu ke man ken gol ve to don chewani atia chung tui te chu fianin in tira han tuma ma sen du ta haulo ni lo ve hang te chu kan chia lo te na lom nang chu kan lalinia min in tir thei lo wang an tia Alex chuan ka in tir lo cheu chuan kha in kut in tin na sia in thei don thei nem atia ma se kan lalin ni sia hetiang chun thei lo an ti po chuan Alex chuan min hne lo mai teu in dam that huna ka tan na in thok le don thowa in dam that lo lai hi chuan in ta na ka thil ti hi in hial thei lawang ati ta ka chuan Alex chuan chung thai tui te chu in tir ve ta ti chuan le ka mu don a piang in min malis thina ka taksa na le rol te ka nei a piang in min me dam sak thina tuna chuan keima ti ve hun ta kalal ram thar ta na in be na kha a ro pui ka tia chumi ka rol let ve theina tur chu in taksana le rol te kha me damani tin chu nganaw te chu han malis kuala anni chuan nuaman ti chia lo deu an lalpai na chu tianga han met kual chu chia lo na kha ni thwin sia ma se Alexian min hial thei lawang in dam huna ka tan in thok le don thowa in dam lo lai na hi chuan ka ti ve ngai ni ati tlas si wangin an hial lui ngam si lo ni ti chuan chu mitlai hun chunuam takin an hmang zowa an thla muang tlanga an taksana te podam song hian an khria ni ti chuan an ke te chu silfai sak veka chia lo in an ti thwin zong chu Alex chuan ati ta vek mai hei hian Alex ta nan ren omna chu ating het le zual sawa an lal nei to zong a chuan ani tluka fel le ngil nei le rel ko tha hi an la tong ngai lo heti lai hian Xavier a ruang kha bidang ho chuan an lo han la zom taka William turin an song bola hemit lai la hian Xavier chu an William mal boka ti chuan le hepa le si mi sang khat vel omna tura sak ania tin mei che ho omna tura sak ani deuh big boka chumi ni wang chuan khang mi sual gol ho boka an omna lama let le alo hun ta an let le ma chuan Alex chuan a thla anin thla na chuan nin ram siam na chuan tikhet le zuala an zinga ho to pakhat chuan Mr. Alex kanin ram siam ang khan ke ni chuan buaina engma kan siam to ngai lawanga chumai ni lovin in thun huaya kanom to do na ke ni po hian mel ma no te kan nei ve a chung huna po chuan pui kan ngai chuan in puina kan ron ngen zel lon cheunia atia Alex chuan te rang mai ke ni poin pui kan ngai chuan kan ron ngen ve don tho chewa chu tiang chuan kan tang ho vek to don alom atia ti chuan ngai thatak le thlamong tak chuan an in thla niam ta Steven kolto doctor hena khana vakala Stevie chu nge an tina va zot lia doctor chuan atu khum khum hi chu ni ni khat chungina taksa tang hena bo vek to dona ma se tu hian na taksa hi a khoi na man viau maya ei tu tha le dam do dang te nen kan hanin en kol lenga thakhat nu chuan ngai o le vek thei kan be sei atia Alex chuan thakhat mo a gai vak lo chu i chunga kan lom hle mai tin sela hena chuan doctor chu sing khat sanga dolaw sing khat sanga petu kan atia doctor chuan ngai lo he te chu kan na lom ati po chuan Alex chuan petu ga ti tlata wangin adong lo ngam lova lom tak chuan poisa chu dong ta ni te chuan Stevie chu ani te lina chak tel tela lai lama te hian Alex nen chuan an uak dur thoina an leng kuala anom na mun chun fang kwal pa thrin chun lama chuan Alex chu lalpa ani angin hemun pa le sa sum don na dian tak an kalpui te chu ai an pui thina dola ka makta duai nga maza thula te thutluk na khir tak siam ngai te po om ve fawa lalpa ti taka amo phuk na po sang hun ola nei mai biak lo anaw ta chu insual dana zirtir boka a chebe ka polo thleng se an lo inven nge theina tur chu ni tin a zirtir thina mi zarong lai chu zirtir ani tun ma kha chuan an lal te khan thilan ti thei em maya an naw te chu a zong po an zirtir ve ngai lem lo an lal te a chuan a pum hluma anin nga theina turin an ti ni ma sen kalphung tam tak chu Alex chuan a thlak dang lam saka tuna chuan an zawa in an du phat chuan in sual chuan zir theia an du phat chuan an ma ang pluk zeta thiama pon chuak thei ome lai kha chu
Alex le Stevie chu an kal ngai vak lo na hmunai chuan an leng kuala an nau te kung fu zir mek te chuan thira a pia dewa tui khaw thla mawi tak ta le ni eng lo chhun tlang riak mai te chu a mawi em maya Stevie chuan Alex kan du chun helai hmunai hian kan dam chung zongin thlamuang takin kan om thei tuang a tina han ena Alex po chuan ni helai hmun luka moi le nuam hi awm to don chuagam ni ti ro tina kuwa yom du pho chuan kan om rang theilom atia ani na taka chuan ka khat ai rai ma helai hmunai hian anom to ni ani le chung te hna khan in le du lovem ni tina zorta Alex chu alo hlim le tuka a chung te po lo ngai tu chang to lo ma se ama om lo chuan Nathan kha thu nei tu ni dona Nathan mi zia chu khachianga ama deuh khan an chung ko ta na mi poimo tak George khana phasan ti te a khweboka entika mo chuan an chung ko chuan la ke sevek don ti te po a muthiam angoi wanga entika mo chuan kala le tangai don ani hi ani lo chuan kan chung ko kan ke da vek don ti na ngai tua chutia ngoi wang lai chuan Alex nga tinge tin lau thong deuh tak chuan Stevie chuan an lo zota a engman ni lo ve chunom chuk lo ngai tu ngai mi lo ma se ka chung te chuan min hot chuak to lom tin soi also me ta te chuan abula dir bula chuan thuin dil chunga sangha leng del tel te chuan thek do na an hlim donin mu pon nuam khop mai heti lai han Chris chuan aspai en thatu ta na aman zong zong te chu ko khoma Alex le Stevie chen an khriat ang chu report tu na tia ti chuan an khriat thei chin a chuan Alex chuan Stevie chu tlang lama khoi chowa dor pakhatan chola chuta chuan thi vekin Stevie chu luak nge motorin tlang chip lam chun pan zera tin an soya Chris chuan thi vekan luak to ni chuan dam kho chuang ai nom to lo ti kha thiama a hlim deuh ti chuan duty na hmun kaltlang phal lo hmun an thlen hu chuan an ni en thatu na chuan kaltlang ve thei talawa ma se an lo let le em tin ka khat chuang chun ngak to an ron le to lo ti chun report ani Melissa chuan an thi to niang ka khat chuang tlanga engen han ti chuanang ei tur pom don silova emo lo keng poni ta se ka khat chuang tla chu khoya ma don lo an thi to ti chiang lom lo ti wata Chris chuan ani mai thei ma se thakhat vel tal chu an lo le lem ti khriat tumin lo la chang la ka du ni inkal theye atita chuta Melissa chuan Chris ipa chu min mel khriat ti to la atia engwang ngotin mo atia o Alex thi hun chuan kanin nei ang ti kha zungbun te in nei thom no zong zong te po ka cha vek toi ti kha atia Chris chuan niai soidik Alex chu thi to po ni mai thei chu wang ke chuan mamona ka nei to lo che tin kat pakhat hi pe a kha hi ilom man ve tu ani hi I chuak ngal thei ati tamai Melissa chuan ka chu ena poisa tam tak omna ni ti khia ma se Christian lo bum mai ni ti khia chuan hu chuan e poisa hi ka du lo min lo bum ani ti ka khadai to ma se ka ring phal lowa I chak lawang tin ka chuan a vom le ta I poisa hi ka du lo tin pon lama chuan a chua san ve ta zo kani chutia Melissa kaliam lai a thlir liam hu chuan Chris chuan chanchin lomom apan hena soi thai na khia chu chanchin lomom chu enge kan ti chuan Alexa a thi to thu chu ni ma se pa chuan meeting poi mo nei wangin text message a thon ta zoka kapa zanina villa khan local te thil soi pui dur chaka nei atia te chuan le chu mi zan chuan a chu vakala Chris chuan thilom zia chu soi fia Alexa chu a thi mai thei chuan Melissa lo soi to tangin Alex chu Ambrose chung ko tanga an no chua kha ninge ya a khriat thu te po soya chung ko tanga an no chua to wangin lo that po ni se an chunga engma a thlenarin lo thu te po asoi a chuan chu thu chu a khriat vele abahan lomom tak em tuna chuan kan che ta hun vele che to e tin a phone chu phora blood brother geng ho kha a phone le ta at hian thune na sang ber nei chu atum ro le hle maya ma se Alexa dam chung chun chengam silawa tuna chuan an hlo ber Alexa athi to nia khria in misual ho tu Tyson chu a phone le ta ani
tai son chuan enge ni ta atia a chuan tuna chuan kan mutan ber chin fel ni ta Alex chu thi to atia a thi to a engtin nge ni thei tunge that ativata a turin an khrai lumani ome tlanga an chowa tun thlengin an lo la let le to lo a thi lo ni vek point khovotin a met chaw vek to nga rel trampon a chaw mek to ani mai thei emo a thi to ni kan ring bok atita tai son chuan ani chuan engti turin nge min du atia Baltimore local leula kan tum ngai bok kha kan tum leang kan chun zom la thei tina ni chu atia ole tin phone chuan da ta ni tai son chuan Alexa thi to nia a khriat chuan Damian apa ti meng o Mr. Lee kha a call ma sabera Mr. Lee thulom om tak Alexa thi to avatia a thi to a tunge thata alo ti ve wata ti chuan tai son chuan a thi to nia an khriat dan zong zong chu a soi chhong ve le ta chuta Mr. Lee chuan chutia a tham gal ngot bik chu ava fair lo ve ke ma ngein ka kut ngein ka soi sa do sin atia Damian phuba chu ke ma ngein ka lang ka ti la ya kan khoi ve ma lo thi khang chu le tin alom lo vio ang kut ni lova alo thi chu a khathiam lo ni chuta tai son chuan I thin rem na te kha chu amman na ala om don cholom tun tanga rei lo te a hian Baltimore chu kan kal dona chumi tan chuan lo in buat saida kan man ve le kan lo khidang che atia li chuan engtia nge nga yang atia a thil liam tham kan ti don chuan kan pol te kan in en felanga kan ral thuam nei te po kan en thada ngai dona thakhat vel chu ani tu nga yang o thakhat nu chuan kan in pe fel ve mayang atia thakhat a tuna hiam phu balak ta chak to sin ente eramiti chuan a kokin ke main ka zukalanga ammi poimo ho ka zu thong hau ngawanga ke ma chau ka ni chuan a ko tein ka chu thei zo khang chui pomin chui chuak mai mai lawang atia tai sun chuan ngai tu awang wanga chutia amma chawa azukala mi poimo ho azu thong hau ngau chuan an chi ayanga plat bura tang ho chu mi hlom top khok angin mi nan khianga anral khelanga chu a thadon ria bena khetlat mai idu phat chuan nangma chuan nikal theyang ma second ai owa kal turani wangin che swala thiang lawa min ti mual pholo la che swal hlek suang cheu atia terang mai film khok takin kan chu cheang chuan in local don huna lo seula kanin bezel don nia tin phone chu an data ni chumi no chuan email lama tai son chuan chanchin thaklom am lo zet mai chu a thon dak kual ton ta tunma chuan khothlang lam hi kan lu khat thina ma se tuna hian mi thakan lo chuaka kan lalgama tangin min not chuaka kho chaklama kan om pha ta ma se tuna hian kan lalgam ni thrin chu nei let turin kan ron thok chuak le don tuna tonga kai lo te a hian kan mi thiam tak mai le lo om mai Mr. Lee chu khothlang lama gang khwai tu poimo tak phil ngau turin a ron kal don lo in veng thaula innun nai lo cha na ni point kan thiam lo ani to lawang a chan chu tuna in kheta vexia engpo ni se tuna tonga kai lo te a kan zawain kan len tong le vek tonia chuti huna chuan ke ni hian ne na kan changa kan lalgam chu kan lu leang ti hini chu email chu khothlang lam keng ho chuan an hu de uvek an han hu chi chu makpon tmm khan chuang lawa engwange kan ti chuan an ni hi arokin anin ti buai ve rang maya engti ka mo chuan anin be nge chun ring deuh thup tho tuna hun chu lo theng don ta ni mo ti chu anol pui ngai dan ani maya ma se chu email chu Alexa te kha chuan an khoi ve lem lo a chan chu Alexa te be tu gang le tuna gang kan soi ho hi chu anin zom ve chi lo te ba chu wangan an tu chuak zong chuan khoi ve vek chi lo ni li chu ain bua sei na sakhop mai tuna tonga ni nia Baltimore lama chuan amai na kal don tong engmoti zong tak chuan a ground work khazu nei phot don tina ni chu
ral thuam anei that ho te chu han en fela a then te chu man po a man mangai to lo an ni hloma a then te ro a man than em te po an ni heng zon zong hian rong kai na nei don ti in nakin loka kena tan chuan a han bua sei zung zunga ti chuan le Damian ipu ba chu ke man ka langei don ne ti nei sor binga amai mi sing wanga atu ka chuan li chuan mi parok a foi tel ve a Baltimore lama chuan an thlok thlata wang mai Christopher fa khanan lom huaka Baltimore an thlen ve le li chuan Damian thana kala du thua soya Damian thana chuan an kal le phot chuta li chuan Damian phuba ka on la do ne nangma that tu chu adam to lawan tia ma se alama tang zong chu ka that vekang ti chuan ka thla muang thei chawang ati sapa chuan le Pennsylvania lama kal kadu ani ati leya akal na tu chuan han bua sei le zunga Pennsylvania chuan Black Swallow Academy an tia kung fu zion na thaw ne chu chuta zukala tunge ni zulan tiang phot chu tumani Pennsylvania chuan khoi sport chuna zui veng heng he Black Swallow thil thleng mek chulo soi le lok tai la an ho tu pa an master ber chu thlariat lai mai a in khung frang towa a in sor bing aniang chumi chung chuan clip kha kan da khriat ka ringa Alexan in ne na hmuna soi sak pa kha ni an Paul khriat puina lovin khatianga lo vocal khani nge ya Alex khan ro soi sakhat aku te chu tliak nual nge ya damdo in lama phei chuan enkol ngai na vak an khret olova ma se an manin enkol dan style mak tak chuan an enkola ti chuan an tin emo ngai chu o lo ma se an enkol dam ve la theita dewa tuna hian khatiang Paul khret puina lova alova cha chuak le an Paul timual pho tak maya soisak alo ni box si kha an not chuak don nge an khrem don ti chu thutuk na an siam don mek ani chuta le an master an khung frang po chon lang ta lol mai kongka chuloin hong deuh thap maya po palam deuh to sampo wak vo to ma se la chak ve mel tak mai ni je kania aron lang ta cliff ne na chuan it hil ti le iton zong hi kan pol tanam thilmol pho thlak tak mai nia ani na taka chuan no chhoi phu ma se tun tu ma hi ani chunga zangai na kan lan ti rang no chuak lovin khremna ema chon zo kang atita cliff chu lom khop mai no chuai te chuan khremna chu eng ang khremna poni se adu zo khrem ani ti chuan le Jack chuan an autan hena chuan ka omlo chung khan thil thleng eng nge omle han soi teu le a han tia anau te chuan a thleng venual mai i khria tang khan tun nai deuh khan in sual na lian tham tak a thleng fo mai tlifana ne lo pa khatu nge kan khachia lova ma se tun nai dewa thil thleng ero kan khachiong viau thung chu Paul kha Damian an ti chuan olsam takina thata chu Damian chu Peterson chung ko hovin Baltimore chunga thunei na an nei theina nan roi nge ya ma se Clifton chung ko in sual thiam an ti mai Alexa an ti chuan olsam takina that vere thung a han ti chuan Jack chu phudeu zok mai Paul kha kung fu thiam takania Paul olsam taka that theitu olsam taka that vere theitu chu Alexa tu nge niam khriat chian na chak viawa ma se chu aya a beng level zok chu anau te chuan an ron soi le a chu hei hi ni khatia Damian a thei nu khan blood brother ho chun thinarem hle mai tuna hian phuba la turin an local don mek namasa kon thok turin an ho tu pakhat Mr. Lee an ti chu an ron tir Macedonia tuna po hian a ron thleng trap to mai thei ni an ti ta chuta an nau te zinga mi chuan master hi ani hi an message ron thon chu ti in an master Jack chuan chiar tira blood brother ho chuan tun man mel ma lo ni thrin to zong chu an thon huaya an da le theinan an ron vai ma vek don ti hi in ziak tel bok ni an master hena chuan keni hi blood brother ho nen kanin mel ma thuinam ni tin an zota Jack chuan tun ma sei du zen ngai lo a sei chu anga ya ni blood brother ho nen hian kanin mil vak lo thil thleng tam taka lo om towa eng tika mo chuan phuba la turin an ron la kal ngai ka be sei train chumi tan chuan
ania thiam thil chi khang po ha kala thiam bel si lo wangin thiam bel tu nga kaloin so bing thin ni an zinga pakhat chuan master ani le enge thlaka chung khan thiam bel te nem atia nei te rang mai tu na ka soi lai mek chu ni thiam thil pakhat min zong nan thiam lo le poimo em mai ka thiam suak ta ti chuan nang ni hena po hian ka zuk tir cheunga blood brother ho polo kalma second lo thiam man chuan sumi mang chuan kan lo in ven thei ngai ka be sei ni ati lai tak mai chuan thil ke rai chok mai hi akhata chu thomom na lama chun rang takin nampat lam phei nga la chu ta le mi pa ko tanga pasari bor vel dum va kain thuamin an kan zuang lo ta phau mai gate khan lo ti chia chu ni in jek chuan tu te ngai ni engwang ngai kon lu atia ti chuan le tu te ngai kan ni in khadu mo kaming chu Mr. Lee ni ye ti in Mr. Lee chuan a mai khu na chu han hli pa Mr. Lee a ti nam phok na sa tamai ni e an kon kal don ti chuan khria ma se tu na mai hian an lo then ngal tu man an be se lo chu ta thlif khan mak ti thatna nia ngain a kon ding na ya helai huna hian buaina in zong ani chuan in munge yang tin pusi chuan la chu ta Mr. Lee chuang lutuk tak mai na va be nga la adam chiang vak lo nangin adam chiang ang deuh to tho thang chu ni a chet po a chirang Mr. Lee po aleng deuh dok dok mai a chu ta tlif chu a che fu don ni nen khria a phur to khop mai a va be chun zom zela voi thum vel chu khika an nek le boka ma se Mr. Lee chu aloin dang de thei vek mai Mr. Lee chuan kha zong khamo ye va du tok ma ve tin chief chu am be let ve le khala ani senior to ti taka achimoya cliff chuan a be se lo lutuk tak main kut tumadong tanol mai a maya chuan nek fuwa atlu hai chok maya chu vela Mr. Lee chuan le kha zong khem ni in sual thiamin nei tin chapo tak mai chuan a han oma chu ta le jack le a ho ta chuan an ron bo ta huk mai le an in sual ta nuai maya Mr. Lee nau ta chu pasari velek mani se du taka than vek ten ni wangin in sual chun thiam an khoi thal ta top mai minute rai lo ta chung chuan an khoi tu deuh ta vek maya chu ta jack khan in va han lak lo lom tak em ti in Mr. Lee chu kan be ve ta chat mai Mr. Lee chuan in sual dan style te chu hret tumin atran tiu chuan in veng deuh free phota nakin deuh chuan a che dan chu man thiam ta chu ta hun ram chang mu vele a khoi fu vele ta chat mai chu tia ol sam tak mai khoi fu ta mai chu mak ati zo tun nai mai a zir thiam thar ta chu man han tum dona ma se le mina kum te lo upa ve deuh to a thalai tha chak zok na chu agaya chuan a ne lo don ta mai chu ta an nau pakha chuan ngun nam hi alo phora Mr. Lee le pol ta chu kon sa tum ta mai a ma se Mr. Lee chun ol sam takin chu pangun nam chu lak saka di mi lo chuna vitlang ta pop mai chu ta Master Jack po chu a vit ve le ta a thi chiang ta khop mai chu vele Black Swallow hun chu re ta duk mai tu ma kon tho thei po anom to lo an thi ta nge ni kho khalo vin anom jok ti po khriat thei lo chuan an let pheng phung mai mun than khata phei chuan thi senom de ngoi mai a chu ta le Mr. Lee chuan ka soi to kha in ho tu te pakhat te ten ka kon phil zel don ati da ta ti chuan le he thu hi thon da ula tu na tonga away lo te a in hu khom na hun kan bua sei nga chu ta chuan in ti siang na kan nei de don chu ta local du lo zong chu zan ina kan che da nang che hian kan va che nga an mu chhona nga yang tin chu thu chu an thon da ta ni pujisa pokhan chu lo mu ve a blood brother ho thil ti dan chu khathiam veka engen tum tak ti po khathiam hal vek ma se Alex kha chu thil chu fril try na khatalowa a chan chu Alex na khriat vai chuan a kon ho ngei dona Stevie kha thlakhatal ala cha mangaya atak sai na ngaya om ma chu lo ho mai chon dik ton si lowa empo chu ni se Alex hi chuan hein chon hi khelo phot mai se chin fel dan dang ngai to mai angai zo ka ni tin thotuk na siam ta ni blood brother geng ho thu chwa chuan
mirel ko ti boy ang ran khop mai han ngai thang ton se black swallow huna thil thleng khan khria khatiang khan chunga thleng ve thei ni ti an khathup boxi engpon ni se in to khom na chuan kalve phot atha nge tin geng pol tamjok chu baltimore in to khom na tu huna chuan kalven tumta athen an zama athen chu anin fuya pol chi khang an kal khom dona anin bua sei mek ani heti lai hian alexa te kha chuan chutiang bo wak chu atheng ani ti po an kha chuang lo thakha ta kala kum thak ni chi an heng he sira chuan kum thak ni chuan alex ne na chuan alalama chuan thu cha toy sei tu kan nge na alex chu mi pui pung khom ma chuan stevie na nan dinga mon pa le sa hian thakhat kan omna chiani ta stevie po adam tho to khop mai min en kol na wang le kan chunga in thadna lom thu kan soi ni tin thu han soi tona nakina chuan mi pui chu lo men an lo awa stevie chu fop tu kan an lo ti boka alex chuan stevie chu ai ena iduem ti niom takin ti chuan le alex chuan stevie chu mi zong zong hu lai na han fopa mi pui chu lo aw na sa anni point chu hun chu a hlu an tia ngai zong thak limang mai hian an hlim du na ni mi pui chun aw ring khop mai ti chuan le music lo ria kum thak ni ni boka a then an lama nuam an ti khop mai alex chuan mun thoveng le re deuh zoka stevie chu hruaya an omna tong chuan an halmoi tak tak te chu mu thei ania anin kuwa mi pui ma anin kiss dan lo deuh hlek chuan an hanin kiss lea tuna tak hi chuan ro hana engma nei lo hian anin ko hle hle ani mai chuti lai chu mi pakhat thi lo kala amhing chu roki ania an lo in ko lak lo vio nangin awa khu kheu khewa stevie chu azak ve trep alex chuan enge nita atia kati pallutuk wanti boi cheu katum lo nia ma se thupoi mo tak mai seitu rom sia blood buka da hon ronin lan le towa tuna hian geng pol pui tu te enga mo za chuan ti hlum to indona an ron puang ni mai amma ni beingam lo pian chu an that zel pok aron ti ta alex chuan damian na thi wanga phuba an lak na ni na ngai ngala chu lo ni vai chuan ama bek chu an taw ket tu ani roki ron sedan chuan an chena to hlenin a khriat thei pok alex chuan keman ka dan lo chuan an lian zel don ti po khathiama roki chuan kapu damian kha nangma tha ti ro aron telia alex chu damian that tu nei ti an khevek lem lo ma se khria piang in makan tia alex chuan i khedike chuan tuna hian enge an tin hun tak atilia roki chuan tuna chuan baltimore silver lake an tia in to khom tur tin an soya chuta chuan mi story chuan local khom zong zong a chawanga an nevek chuan a thun huaya anom don ani lo chuan a in thiar film don tin a soini alex chuan chu khriatin stevie kan hova tangai atita stevie po chu adam that to wangin ole ti na changa ti chuan mun palace lama chuan an vakir leya an zai le lamu mu po chu alo re towa alex chuan thutluk na baltimore lama alen le bat angai thu chu seita he buena lo omme khi kema ti chuan in lai chen oma chu wangin kema nge in kachin felangai ni atia midang ho chuan omla chu kan du khop mai ma se kan chel thelo che imo phokna chu hlen chuak ngela kan du ni an lo tia alex chuan chu tia ama an support em mu chuan alom khop mai anau te pali bi khan kalpui ve an duwa achan chu mi story chu an soidana a hlom mel khop maya ama veng tu ka kalve an du ni ma se alex chuan mun pale si en kolangaya chu wangin nang ni pali hian in lo en kolangai ni in lo en kolang ti ka khriat phot lo chuan ka kalsan theilo ti na soya ma se tungai nang ma hi veng ve tang kan zinga pakhatal hi khwai tella antia alex chu an lalpa niya an ven tu ga an ngai mia chutia kalsan tu chu an in thiam che lo ni alex chuan chutia angen ta ka chuan a thai kabula kal tu chu nang mani in thlangula chu chuan min ron zui theyang atita
sela chuan a tha tin akal tur chun thlang ton ta a to pa chuan Alex zui tu tan Kalisto chun thlang chuak tanol mai Kalisto chu lom viawa midang ho e chuan Kalisto chuan thiek lek lek ani ma se fer ta ka thlan ani wang an sui sel ngam lo mai ni Alex le Stevie le Kalisto chu Baltimore lampanin an chuaka mitam takin an ron thla Alex chuan akal san tur palace chu en wangwanga ole kan kalanga ye tin malam chu an panta luang takin in Caledonia lo le watang cheu o tin thren kha chuan an ron aulom loma da kal san vel kia kal angai awangin Alex chuan kia kal lovin songhong sei alak tira chuta chuan an chuanga nakin deuh chuan motor kong chuan thlengta ti chuan an kar man tur chu rocky khan alo bua sei sak diam to boka an zawai chuan an chuanga ti chuan le anin khal thata bap bap maya khoi sa tir en thatu te po khan an lo en thato lem lova kum thak ani towa Alex chu athi to nia nga in duty to lo turin alo ti vek to ni ti chuan Alex te chuan airport lam an pan pata Silver Lake an ti hun chu an pan ding hal wang don ani Silver Lake ka chuan mi sual pol ho chu an lo pung khom tran mek towa tourist mi khual tam tak local ho po chu dil moi tak en tu local mani se an not kiam tana hei kan khak to don không anh gal to ta cheu tin mi local te po chu an lo dang tran to ni Baltimore police te po chu an thil thleng tur chuan khria ma se anin rol ngam chia lo an mani ren mani chu an lo in khoi ani poin mi puiten kut an to velo nan chu walo ven chu an ti thei to kan maya mi sual ho zinga tak tak chuan anin rol ngam chuang lo chung zinga chuan Chelsea police officer po kha eng thil nge thleng ti khriat tu min local ve a zanin hian engemaw tak chu thleng don ani motor moi tak tak alo thleng zut zuta Julian polo thleng akeya an ka sakpa kha dam po dam thavio to Chris polo lang ve nga la Melissa po khan an hnung lama a ro kin alo zui ve a Alexa athi wanga he thili thleng ta ni na khia Alexa la chu ma wanga thi nia angai deu wangin eng thil chi angai thleng zel don ti chu a khechak ve ni pon lama chuan police train kha chuan mi puilo om ho chu an not ho ve meka chutia am buai deuh noi lai chuan an hmulo hlanin Melissa po chu hol chung lama chuan alut ro ve zo man a chunga chuan mi engemaw zat an lo om towa bidang po an lo thlen bel zela chu hol pia dewa in pakhata chuan Mr. Lee po aim bua sei mek ani Chris le Julian ero hol lama ni lovin Mr. Lee omna in pakhata chuan an vakala a chung an valuta hello Mr. Lee tin Chris chuan ava bia zanin hian hun khang khanga togin an ron pung khom meka an local bel zela itan hun thatakani thatakin cheng che atia Mr. Lee chuan Alex san ti chuni tha ka du ni alati kham ti chuan le an ron out ran ta blood brother ho chu khoi ange mon omle an hlau le siam ni an vadoi le si ve an ai o local chu lo in lan te se kan lo tha tange ti thom te chu a ve ta lo mai chu Mr. Lee chuna khiatin a thinan te kem zual sau maya a in control kham zo kani Chris le Julian ero an zamang wanga Mr. Lee hian ne vekangem an chiang big lo engpo ni se Chris chuan du sakna kan hlana che kan lo thlir non che nia atia Julian nan chuan chuak ta phota ti chuan Silver Lake ka chuan alo thleng tu gyang ho chun kim to khop mai local lo tu man om manglawa lelama chuan blood brother gyang ho be tu ga local an hloma anin thungol phiana an kim thaphian mai an han pung khom ta ka chuan am phur thak viau te pon yang a huai pon huai ta phian jesa le go fa po kha eng thil nge thleng don ti khret tumin tle ma hla deuh la ka tong chuan an lo thlir ve boka mi pui chun aun sa ta khop mai le chu vela Mr. Lee chu agon in lan ta midang parok chuan an lo zuya an ron chua pa chuan geng an be to ho sign hin ron keng chuaka an ram lak to te chin chiana tan an ti deuh te pon ni mana ti chuan le mi pui nan hu vek thei tur tual zola chuan an ding ta wang mea Mr. Lee chuan
le tu mo min be ngam chu loading chuakula atita a han hoi kwal vela mi pakhat hian keman tin Mr. Lee ma chuan on kal pheya ke hi sunrise gang leader kania kan naute tam tak I thata chuti maya ol sam chuan kan om tir don lo che atia Mr. Lee chuan sunrise mo rodi ka khia chelom ikum hi upa ve deuh towa nang chu lo chol tola tha sin mole ma sei thi main hei ka khidang che huai sen nei tong ka main ngat lo nia ataka che chuana ain ngat jok ti hi voin hian pu ba chu kala don ama sobeka tan ilu kala ma sobekang atita rodi chu lo zambik lo khop mai nang ni pol hi phasan tuin ni nang manin kho chakla ma inin kul khanga ti chon tu na buena siam tu kanin ron chuk le boka nang ni phasan ching ho hi enga tan ma kan ti lo atia chu tho chu khia chuan Mr. Lee chu thinarem sau maya ithi don ti na va be tran ta heti lai hian Alex te pokha Baltimore chuan lo thleng ve towa airport atang chuan taxi in Silver Lake lam chu an pan ve ngala chuta jesa chu phone a engthil nge thleng mek le a han tia jesa chuan hei a thalei thelo Mr. Lee chuan tun mai khan sunrise gang leader a that zo chia Phoenix le we dragon hopon an hne to lo ti chuan midang hopon zam tan to ni blood brother ho hi tu man kan ngam lo mai ang tin lo om khop mai atia Alex chuan makatia poya ti boka chung thita te chu ama wanga thi ni na khia ngoi tek lo thleng thuai do ne atia phone chu da Stevie chuan thil om zia zong zong chu a khoi ve vek lem lowa enge thilom zia tin mak ti deuh chuan a han zot chianga ma se Alex chuan eng ni lo ve na ki nei khathiam ve mai ang chuan eng ma hlo thon tu om lo nia ati maya Alex chuan taxi driver hna chuan ke mang ka lo khalange kan man mo ngai sia atia ti chuan da ka chuan ve ma deuh hlek chuan Silver Lake chu an thleng theita Alex chuan pon lama police lo duty te po chu a be buai man lo man mo tak chuan alut ve ter ngat maya an hung lama chuan Stevie le Kalisto chuan an ron zui ve dor dor boka police ho po chuan lo dang ta nge an ti big chuang lawa Mr. Lee taksa chuan thisen lo kai deuh noi towa ama thisen ni lovin midang thisen zo ka ni sunrise white dragon le adang dang te an tlom ta tunge lom chu local ngau le alo ti lo lo maya ma sa tu man chuak ngam to lawa Mr. Lee chuan le chin kha chuan inin ti huai hlom nen tuna lem in vadoi ta si ve a han tia chu ti lai chuan ngoi son chuan nang kha tin ron ding chuaka ma se nu pui chuan alo von pata kan kal don khan kein sual ve don lo ke en rengot don ti kha en ta che ama chu tu piang an thi zel khu kal su alo tia ma se ngoi son chuan chu tia a thian ta thiam mu chuan om mai chu a thei bik chi alo chu ti lai tak chuan Belinda mei chenam Paul ve thung an ron ding chuaka in zawai hian tong chen chaka ma se tak taka chuan eng main lo ni lo hi ti nangun nam chu ron phoya Mr. Lee lama chuan avakal pheya ava be beta Mr. Lee chuan chu nu mai chu thi tu kana kon in pe ni mo tin Belinda chu a hu phuk lo khop mai a thei dan tan chuna be let ve a ma se Belinda hingun nam ve thiam takani wangin Mr. Lee chuan chu ti mai in a khoi le thelo Mr. Lee chuan eng tin tin mo ko ta chuan a pet saka a chem sei ken lai po chu thau tre pani chu ta hun kho kal lovin Mr. Lee chuan an pet zuya Belinda chuan siam ran man lova a chem ken lai nen chuan abula dira chuan atla thata theile theilo chuan dila tang chuan a kon tho chuak le a ma se Mr. Lee khan a pet na man dewa chakna anei vak to lova Mr. Lee chuan a kut chu lo man sak le a apumat lowa a chem chu lak saka apuma chuan vi atum tamai chu vele nilo ti na naw te chuan local hnaya ma se Belinda chuan local su ti na naw te chu khila a chan chu chanan lo tum chuan anni po chu Mr. Lee hian a that du mai don ti khriat wang ani mar sem pi ber chu ti thi mai tur chuan en mai thei bik lowa an ron pan hnaya Mr. Lee chu an ron be ve ta ma sen ni hi Mr. Lee tan chuan eng ti na man ni lem lawa alo buma atlo thal top ve ve a chuta ithi a hun ta tim Belinda lu chu tana han tuma
achem ken lai han vei kan chia chuan achem ma chuan enga mo tak hi kon ri phei pop mai achem chu thau ta thok mai chu thil chu khoi tong lo kal nge niang le chu tia hoi kwa lai chuan chem te zum ni om tak hi alam hoi chuan a kon thlok phei le fuwa ma se lo bum man lo zo ka chu ve le abula me che pakhat chu in phen na na mang ta ngal wada chu tia me che pakhata han tham tho ve le chuan Alexa kon lang ta chu nu in ve na na man chu kon pot son wada ti chuan Mr. Lee chu atlo thal ta thok mai Alex chuan i thwa mo ti na sir de wa chuna han om ti ro wada Mr. Lee hian a that ton ti a khriat ve le Alex chu lagin gol wat ani chu nu chan nu chuan Alex nang ma mo alo tia chu ta Alex chuan a chan nu chu tu nge ni chia a han en chian chuan tu dangan lo ni lo ke thi a bial nu ma sa be kon kha ni Alex an ke thi chan chin a khriat hun be chu a le kan hung a chia a in ziak chin zong kha ni maya tuna chu na hmel lan dam palo dang vek to chu wangania a tran tiok po khan ke thi ni ti khriat mai lo Alex chuan nang ma mo tin a khil hai khop maya ke thi chuan min chana kalom lu tuk atia Alex chuan chu ti maya ol sama ke thi han chan mai chu mi te chon makan tia an lo aw na salhom le mai Mr. Lee po chuan nang chu i che dana diklat ka tha ma chu hian ming min han khil te le atia Alex chuan zami lo chuan kaming chu Alexa ne mon para islal kania voin hian midang te thiam na hnuai chein i chakna ring lalna nei ituma ma se chu ke hian ka dang don che atita episode dot lekan chun zum don ya